Thuthar thlirna episode 32 na kan lo lawm leh vek a chu. Tun rama kan thlir ho hmasak ber tur chu Germany Chancellor Friedrich Merz chuan ni hnih chamin Israel ram a tlawh a. December ni sarih Pathianni khan Jerusalem khawpuiah Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nen inkawmna hun an hman zawh hnuah chanchin thar lakhawmtute an hmachhawn dun a. Chutah chuan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza-a inkahhai thawhkhatna chu an tihlawhtling zo tep tawh a, inkahhai thawhhnihna nei leh thuai a niang a ti. Hemi inkahhai thawhhnihna neih tur chungchangah hian US President Donald Trump nen tun thla tawpah an sawi dun a beisei thu a sawi lang bawk a. Gaza-a inkahhai thawhhnihnaah chuan Hamas ten ralthuam an tun vek theih dan tur te leh tuten nge Gaza rorelna kengtu Hamas te chu thlak ang tih te an sawi dun tur zingah a tel a ti a. Hamas te chuan inkahhai thawhkhatna tihhlawhtlin nan mitang an kawl ruang pahnih an la rawn pe kir lo a, an rawn pek kir kim ngei ngei a ngai a ni, a ti bawk. Israel Prime Minister hian chanchin thar lakhawmtute zawhna a chhannaah tuna a thubuai awrh mek chungchangah Israel President hnenah ngaihdam dilna a theh luh chu Israel President hian lo ngaidam thei ta lo ta sela, politics a chawlhsan angem tih an zawt a, chuta a chhannaah chuan a thubuai awrh chungchangah Israel President-in ngaidam lo mahsela politics a chawlhsan loh tur thuin a chhang a ni. Germany Chancellor Friedrich Merz-a pawhin thu sawiin Germany chuan Israel ram himna kawngah theihtawp a an thlawp zel tur thu a sawi a. Indopui pahnihna laia Germany ramin Juda mite an suat vak chungchangah pawh mawh nasa taka an phur thu a sawi a. Chuvangin Israel chu Germany ram chuan tha taka an thlawp chhunzawm zel tur thu a sawi a ni. Germany Chancellor hian Israel sorkar mi pawimawh tak tak te kawmna hun hmangin Ni hnih a cham chhung hian hun a hmang a, Germany ram hian thla thum chhung atana Israel hnena ralthuam an hralh thin an tih tawp lailawk pawh sutin Israel nena ralthuam lama insumdawnna an kalpui chhunchawm leh tur thu an sawi a. Germany ram hi Israel nena ralthuam lama thawk dun ram zinga thawhhona tha tak nei an ni a, Israel lam pawhin air defence system an neih te pawh Germany hnenah hralh turin inremna an nei leh tawh a. Tin, Germany ram pawhin ralthuam lama Israel an lo thawhpui thinna leh sumdawnna kawnga hmalakna hrang hrang an lo neih thin. Israel leh Hamas indo vanga an han tih tawp lailawk te pawh tunah hian chhunzawm a nih leh tur thu an sawi a. Tin, Germany Chancellor Friedrich Merz-a hianin Israel ram ina an duh loh em em Palestinian state lo piang tur tia an beisei thin chu Germany ram chuan an thlawp rih loh tur thu a sawi chhuak bawk a. Amaherawh chu Middle East-ah hian Palestinian state ram thar lo piang se an duh thu a sawi a. Amaherawh chu Israel ina tuna an pawm rih loh avang hian Germany ram pawh hian an thlawp rih loh thu te pawh a sawi chhuak a. Tin, Israel ram ina he mikhual khual tha an neih Germany Chancellor Friedrich Merz-a chungchangah hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu-a chuan ram pahnih te chu tun hma atanga lo thawk dun thin an ni a, amaherawh chu ngaihdan inang lo te nei thin mahsela chung chuan an thawh ho na leh an thawh dunna kal zel tura harsatna siam loh tur thu te pawh a rawn tui hnih ve bawk a ni. Pahnihna chuan Africa khawmualpui khawthlang lama awm Benin ram sipai ten sorkar paihthlak an tumna chu a hlawhchham niin an ram Interior Minister Alain Sani Seydou chuan a sawi. December ni sarih Pathianni chawhma lamah khan Benin ram sipai thenkhat ten mipuite ngaihthlak turin thu chuah an ti chhuak a, chutah chuan an ram President Patrice Talon-a chu an um chhuak tih an sawi a. President chenna in bul velah pawh silai puak thawm hriat tur a awm nasa hle a. Hengte ni vang hian Benin ram sipaite hian an ram sorkar paihthlain sipai rorelna an din ta tiin an insawi a. Tin, an ram President Patrice Talon-a pawh French Embassy-ah a sahimna zawngin a tlan chhi a ni tia sawi te pawh a awm a. Amaherawhchu Benin ram sorkar hruaitute hi chuan an ram sipai thenkhat ten sorkar paihthlak tumin khatiang khan hmalakna nei mah sela, sorkar lam tang sipai engemaw zat an awm a chungte chuan sipai sorkar siam tuma hmalatute chu hneh chhuhin sorkar an paihthlak tumna te pawh an ti tlawlh sak leh ta niin an sawi ve bawk a ni. Benin sorkar thuchhuah chuan sorkar paihthlak tumna inhnamhnawih zinga mi 14 te chu man an nih tawh thu an sawi bawk a ni. Benin ram sorkar paihthlak tumna kawnga an hruaitu sipai hotu Lieutenant Colonel Pascal Tigria chuan sorkar paihthlak an tumna chhan chu An ram President Patrice Talon-a'n an ram venhimna kawnga hmalakna a neih that tawk loh avang leh an ram sipaiten Muslim hel pawl te laka nasa taka harsatna an tawh thin chungchangah pawh sorkar chuan sipaite tha ti chak loin sipaite hamthatna tur te pawh ngaihsak loin ral hmatawnga indo hmachhawn reng sipaite tana An an hamthatna turte a ngaihtuah sak ngai lo avangin sipaite hian an ning tawh a, chuvang chuan an ram venhimna hna thawh pawh an phur lo zo tawh a. Chung a ni avang chuan a rorelna hnuaiah kun reng an peih lo a, paihthlak mai tha nia an hriat avanga hetianga hma la ta ni hian an insawi a ni. Tin, kar hmasa lawkah khan Africa khawthlang lama awm Guinea Bissau-ah pawh an ram President ni lai Umaro Sisoko Embolo chu an ram sipai ten an paih thla tawh bawk a ni. Pathumnaah chuan December ni ruk inrinni zankhua khan Russia chuan Ukraine khawpui pathum Kremenchuk te, Chernihiv leh Kiev Oblast te an bei a, Ukraine ram chhunga kawlphetha pek chhuahna hmun te an rawn bitum ber a, mihring hliam leh nunna chan sawi tur vak an awm lo thung a, kawlphetha pek chhuahna erawh an ti khaih lak nasa hle nia sawi a ni. Hetih lai hianin Russia sipai lam te pawhin Ukraine sipai te kah chhuah drone 77 chuang an kap thla ve bawk niin an insawi a. Kan chanchin thar thlir zaunaah hian kan rawn sawi fo thin a, Russia leh Ukraine indo tih tawp tumna hmalakna kawng hrang hrang te a awm karah hian heng ram pahnihte hi an indo hi an la chhunzawm reng a, tun tumah pawh hian hetiang hian Ukraine lampang pawh hian Russia te va beiin drone hmangin an kap ve tho a, tin Russia lam pawhin tun thlasik lo awm chho tanah hian Ukraine mipuite harsatna lian tak siam tumin Kawlpeta pek chhuahna hmun te an bitum nasain hetiang anga sumdawnna atana an hman thin industry awmna khawpui lian te an bitum chho a, chumina an thil tum ber a lang ta chu Russia sipai te hian Ukraine ram economy tih thuan awpa hneh chhuah a chak zawk ni a, khatiang anga hmalak kha an tum ber nia lang a ni a, chungte ni avang chuan he Ukraine leh Russia indo hi a tun dinhmunah hi chuanin remna leh muanna kawngah hian an hmalakna hmuh tur chak taka hmalakna sorkar dang ten han kalpui thin mahsela a indo a te ber inkarah hi chuan hmuh tur a awm lutuk lo a, an la inbei reng a ni tih te pawhin a tawi zawngin kan sawi thei awm e. Palina chuan Israel leh Hamas ten indo kum hnih chuang dawn an neih hnuah inkahhai an neih theih tak avang hian Lal Isua pianna hmun Bethlehem khua Church of Nativity biakinah pawh kum hnih zet Krismas puala cheimawi engmah an neih theih tawh loh hnuah kumin hian Krismas tree leh light te mawi tak tak te nen cheimawi hna an thawk leh ta a. Tunah hian Krismas tree an tih Bethlehem-a Church of Nativity Lal Isua pianna hmuna biakin an sakah chuan Krismas tree mawi takin an dintir leh thei ta a. Kum dang ang lo takin kuminah hian Bethlehem khuaah hian Lal Isua piancham an lawm tum dan boruak erawh a zangkhai hlei thei lo a. A chhan pawh Israel leh Hamas te an kum hnih chuang an indo avang khan nunna chan tam tak leh hliam tuar te, chenna in nei lova vak vai te, mahni inchhung lumah pawh awm thei lova hmun him zawka insaseng Palestinian mipui tam tak an awm avangin Christmas boruak hi tun hma lama Bethlehem ina a lo tawn thin ang kha an tawng hlei thei lo niin sawi a ni a. Bethlehem khuaa an Mayor Maher N. Kanawati chuan hreawmna leh harsatna tam tak an tawh hnuah Krismas cheimawi an nei leh thei chu a lawmawm a tih thu a sawi a. Chu chuan Bethlehem-a cheng mipuite tan beiseina thar a neih tir leh a. Mahse, harsatna tuartute an hre reng avangin heng Krismas lo thleng turah pawh hian khawvel ram dangte pawhin Palestinian mipuite tawrhna tawmpui ve turin a duh thu a sawi a ni. Bethlehem khawpuia chengte chuan kum dang ang chiah lo mahsela kumenah hian an beiseina a thar thu leh khualzin tam zawkin an khua chu Krismas boruak avanga an rawn tlawh leh hlan an nghahhlelh thu te pawh an sawi a. Tin, Bethlehem-a eizawnna kawng hrang hranga hmalatute leh khatiang ang sumdawngte khan khualzinte an rawn luh tam leh an beisei avangin an in eizawnna tun hma lama an lo thawh thin te pawh Christmas puala an inbuatsaih dan ang te pawhin inbuatsaihna hian kal chho pui mup mup tawh a. Thil lawmawm tak chu kum hnih chuang zet Israel leh Hamas te an indo avanga kum hnih chung kum 2023 leh kum 2024 Christmas ah te Lal Isua pianna hmun ber ah Christmas tree an tih te an dah theih tawh loh hnua kumina an han dah thar leh hian khawvel hmun hrang hranga Kristian Lal Isua nau lo piang chibai buk tura inbuatsaih mek te thinlung a ti thar hle a ni. Pangana chuan India rama khualzin phur thlawh theihna thlawh tam tir pertu Indigo company chuan December ni sarih Pathianni khan Thlawh theihna thlawk chhuak tura an lo ruahman tawh sa zaruk sawmnga te chu an thlawh tir leh thei lo a. Hemi avang hian khualzin ten harsatna an tawh belh leh nasa hle. Indigo company te hian ninga liam ta atang khan an thlawh theihna hman thin te an thlawh chhuah tir tlem avangin tunah hian India ram chhunga thlawh theihna zin thin khualzin ten harsatna nasa tak an tawk mek a. Mi tam tak ten an tum hmun te an tum ram te an pan theih loh avangin Airport ah te leh a bul vel hotel ah te an riak hnep hnup mai a, tin an bungrua te pawh ih kalsanin hmun remchang riahna hmun nia an hriat te an pan san a, chungte a nih avang chuan India rama khualzin thlawh theihna zin thin te chuan harsatna lian tak an tawk mek a, hetianga anmahni hnena ticket la khualzin te chunga harsatna lian tak siamtu Indigo company te hi Directorate of Civil Aviation te chuan Insawifiah turin darkar 24 hun an pe a, mahse Indigo lam hian hun pek belh an dil avangin sorkar lam hian December ni riat thawh tan ni tlai daruk thlenga he harsatna an siam chungchangah hian insawifiahna hun an pe ta a ni. Indigo company hian nitin India ram chhungah khualzin phur thlawh theihna 2300 an thlawh chhuah tir thin a, Tunah hian ninga kal ta atang khan thlawh theihna 1659 chiah an thlawh chhuah tir thei a, chung avang chuan khualzin tam takin harsatna an tawh phah ta a ni. Indigo hian tunah hian an hnena ticket la cancel leh te atanga pawisa an pek let tawh zat chu cheng vai bel chhe zaruk sawm chuang a tling tawh nghe nghe a. He buaina lo chhuahna chhan nia an sawi pakhat chu a tawi zawngin han sawi ta ila, India sorkarin Pilot te hnathawh hun chhung tur tih tawihna thupek a chu avangin Indigo lam hian chu sorkar thupek chu zawm thei loin sorkar kar nan khualzin te hian buaina nasa tak tawk se sorkar hian an thupek chawh hi an sut leh duh ang tiin hetiang ngaihdan an nei avang hian tunah hian khualzin har te chungah harsatna lian tak an thlen ta nia sawi a ni a. Hei hi thu dik a ni em tih chu hriat ni lo mahsela news tam taka a lan danah chuan Indigo company hian India rama thlawh theihna enkawltu khualzin vei vahna lampanga thuneitu sang ber Directorate of Civil Aviation te thupek ah anga India ram chhunga thlawh theihna khalhtu pilot tena an hnathawh hun chhung titlem tura Thupek an chhuah chungchangah hian Indigo company hian an pilot neih sa ten chutiang anga an hnathawh hun chhung a tawp a tawi chuan an hnathawh tur tam tak kha pilot dang han la leh turin harsatna an tawk a, chungte a nih vang chuan sorkar kar nan hianin hetiang hian hma an la a, sorkar chu a thupek a sut chuan Indigo company khan pilot dang lak belh teuh ngai loin Ih an sum hlep tur kha an hlep chhunzawm char char thei ang tih ang zawnga ngaihdan a awm a, avangin hetiang ang hian hmalakna an nei ta nia sawi a ni a. Amaherawhchu sorkar lam thuchhuah hi Indigo company te hian an zawm dawn em zawn dawm lo em engtin nge sorkar lakah hian an insawifiah dawn tih chu hunin la rawn hril tur a ngai ta ila. Parukna chuan December ni riat thawh tan ni chhunah hian India ram Parliament in hnuai zawk Lok Sabha India Prime Minister Narendra Modi chuan India hnam hla Vande Mataram kum za sawmnga tlin chawmpha pualin sawihona hun a hmang tan dawn a. Rajya Sabha lamah chuan hemi Thupui tho hi December ni kua thawh leh nia sawihona an nei thung dawn a ni. Lok Sabha ah hian Vande Mataram sawihona nei turah hian Congress lam chuan an Deputy Leader Gaurav Gogoi leh Priyanka Gandhi te bakah Dipender Hooda te, Bimol Akoijam te, Praniti Shinde leh Prashant Padole leh Chamala Reddy te an ruat bawk nia sawi a ni a. Hei bakah hian eptu lam ten Parliament a sawi ho an ngiat nasat em em. Election Commission of India in India ram state thenkhat-a Electoral Roll en nawn runpui Special Intensive Revision an kalpui chungchanga thil dik lo tam tak awm chungchang pawh tunkar chhung hian India sorkar laipui chuan Parliament a sawi ho an rem ti ta a. Chumi avang chuan Parliament in hnih Rajya Sabha leh Lok Sabha te hian hemi sawi hona hi tunkar chhung hian neih a ni dawn a. Heng thupui pahnih Vande Mataram tih leh Election Commission of India ina Special Intensive Revision an neih mek te an lo neih tawhna chungchanga thil dik lo awm nia eptu lam ten an hriat chungchangah hian sorkar lam leh eptu lam te an inhnial nasa hle tur a rin a ni. Pasarihna chuan Jammu and Kashmir Chief Minister leh National Conference Party hruaitu Omar Abdullah chuan India rama eptu tangrual pawl India Bloc chu tun dinhmunah chuan damlo khawl hmanga nung ve tawk tawk ang chauh a ni a, ICO lut thei reng dinhmunah a ding a ti a ni. India Bloc te chuan chhum lo chat lova hnathawk thin bjp party mi leh sa te chu an buan hneh ngang rih lo a, India Bloc te chuan an pawl an inkaihhruai dan leh hmalakna kawnga te insiam thatna tur tam tak an nei niin a sawi a. Bihar inthlan neih zawh taka NDA in sorkar an siam leh te pawh kha India Bloc te chak tawk loh zia rawn lai langtu a ni e tiin a sawi chhuak bawk a ni. Pariatnaah chuan Assam sorkar chuan kum 2026 chhungin an state chhungah naupang kum tling loa nupui pasal inneih luih tir tih tawp an tum a. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma sawi dan chuan kum 2023 atanga 24 chhunga an hmalakna avangin Assam state chhungah kum tling loa nupui pasal inneih tir awm thin chu za a pariat point pakhat pasarihin a tla hniam tawh niin a sawi a. Hemi kaihhnawihah hian mi sang riat zaruk te pawh man an ni tawh nghe nghe niin a sawi a ni. Assam-ah hian Muslim leh tribal te zingah kum tling loa nupui pasal inneih luih tir ang chi hi a la hluar hle a. Chuvang chuan India ram puma sorkar ruahmanna angin tlawmngai pawl 250 tangrual te inhlawmkhawmna Judge Right for Children a lam tawia JRC an tih te chuan Assam-ah pawh hian district pariatah te he naupang kum tling loa nupui pasal inneih luih tir chungchanga hmalak tumin an inbuatsaih mek a. Chumi chungchangah chuan Assam sorkar te nen thawk hoin tun dinhmunah hian hmalakna chak takin an kalpui mek a ni. Tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh dawn anga kan chanchin thar rawn buatsaih thin te min lo ngaihhlut sak thin a kan lawm em em a, tun tumah pawh hian comment tha tak tak te min lo ziah sak leh tur leh likes button kut zungpui lem kha min lo hmeh sak leh theuh turin kan sawm a che u.